FBA ka friend fel tak tak tele YouTube ka friend fel tak tak teo ino se thau to ka ringa he thu hi ino se to ni pon noi thak sam do nya mai na chuan mi tin ngai la wa mai lo na ve khian mi tin na thi ti khan ya ma se kanuna chuan alekling phuk me mai na chuan mi tin na thi na mai lo na chuan mi atin na lovin mi atin ngai la wa mai kan ni chuan kan mai ten mai le ve lo hian ru alo na thi na ni ti kha kan se dua ti chuan mai lo na kha se tai na mai kan ni ngai lo chuan ru na lo wa ru po asim lo pha lo wa anat pha chuang lo ti kha se du ni in pom zong te in oi zong te lo ni chuan min lo lai sak ve do nya